Hrianghmun Daingul, Pasaltha Hrangthanzama, Bung 23 na, Ziaktu Si Vanlalrema. Surmual lal chuan thlem takte in han thlem zui ngial mah se, Hrianghmun tlangval chuan Lusei hnam phatsanna angah riak te a ngai deuh nge ni? Chhuan lam siamin a nuihsan zel mai si a, a tawpah zawng Surmual lalpa pawh a beidawng ve ta. A nih leh le tlangval, kum naupangte ni chungin hruaitu ropui tak i ni thei a, I lal leh i mite chu an van nei teh e. Ka khuaah hian in duh chen chen cham ang che u. I inthian teh ang khai. Nang do che ai chuan khawsarih do pawh a thlan awm zawk hial awm asin. Tiin Lusei tlangval kut chu a hmer vang vang a. Chu lal ropui tak mai chuan hnuk ulh teuhin a khaw mipuite hmaah ngaihdam a han dil leh zet a. Dik taka nunga bul tan tha leh tura intiamin Lalmual atanga an ṭin darh meuh chuan unau hmel hai a kai chho ta hial mai. Hrianghmun val rual te chuan an hma bak ko tak chu an hlen fel ta. Surmual khuaah chuan zan khat riakin hun zalen tak an hmang a. Chutiang hun khirh tak an hmachhawn mek laia pasalṭha Ngokama te ang mi huaisen, Dikna duhmi leh khaw mipui zawng zawng te ngainat rawn ni bawk si an han tawng chuan an hna a ti awlsamin buaina lian zawk dang tawk lovin an inchin fel thei phah a. Surmual lal lah a thinlunga dikna leh thatna muthlu mek chu kaihharh sakin a awm a. Chutianga boruak thar rawn thlentu a khual tlangval te chu a duat thiam ngei mai. A tukah chuan duhsakna tawngkam tha leh malsawm inhlan tawn mawlh mawlh chungin an invai liam ve leh ta. Surmual Lalpa chuan inthian that nan tiin fungki mawi tak leh darmal pakhat Hrangthanzama chu a pe nghe nghe a ni. Buaina tawk lo tein Senphai an inchhir thleng a. Senphai lamah pawh Val Upa Thanghminga remruatna angin Senphai mipuite chu lal atana an duh thlan tir an ni a. Senphai mipuite ngainat rawn, mi tha fa leh hmeithai te pawh ang khat renga en thintu Zakhupa pa Zachheva chu lal a ni ta a. An lal ban tak Mangkulh te nen chi in hnai tak an lo ni sa bawk a, an lal hmasa te chhungkua pawh lal mual a kil zui tur nghe nghe a ni. Senphaia ni hnih an han cham leh hnu chuan Hrianghmun mikawl rual te chuan an ral thah chhip vun te nen ral lukhai thei pasal tha nihna ropui tak khum chungin khaw lam an pan ta a. An mitthlaah Hrianghmun kawt chhuah an chuan chhuah hun tur leh Hrianghmun Lalmuala ral lu an lam hun tur te chu hmu rauh rauh chungin pheikhai zang takin an pen pawk pawk hlawm a. Ral kut tuar a tlu ta, an thiante pahnih an kir ve ta lo erawh a bik takin Hrangthanzama chuan hrehawm a ti zual a. Hmahruaitu ber a ni a, thil awm tak pawh ni reng a ni. Pathlawi khum bawnga te chu ngaihtuah kai zelin chutiang hunah chuan a ngaih a zual hle mai a. Ralrama hmahruaitu nih hau tak zia pawh he Lusei tlangval hian a hre chiang hle a ni. Karah zan hnih an thang hnuin Hrianghmun tlangval te chuan an ni thum ni lenglen hun hma deuhin an Hrianghmun kawt chhuah ngei mai chu an inchhir thleng ta hlawl mai. Kawng laka bawhhla te chham a ri chel chul kha kawt chhuah an han chuan chhuah meuh chuan thehmeh ang maiin an reh duk a. Tlangval te mitmeng a phurna de sar sar erawh hmuh hmaih thei a ni mawlh lo. Val upa Thanghminga chuan bawhhla chham a silai lawnin khua chu han thawn thut a duh mauh mai a. Tumahin thawm ring leh bengchheng an la chhuah lo mai zawk a ni. Silai fungchawi te chuan lungdawh chungah thuin an silai an sawh sauh sauh mai a. Ringaia helhhawlh lutuk leh thawm nei chak tawh bawk si phei chu a chik nghur nghur thei hial a ni. Tlangval ten silai an sawh zo va, val upa chet hun an ngaichang ta thap mai le. Valupa Thanghminga lah chuan a vaibel pakin khawchhung lam chu a thlir veuh veuh mai a. Chutah a hma zawhna thu Hrangthanzama lam chu han hawi vutin, Eh Zama! Lenglen ar pawh khuan tak chu! Bawhhla chhamin nangin tlang thawt hma han hruai ta che maw? Kan hruaitu pa ber i ngawih reng mai te chuan kan ngawi zan khua thei mai ang asin. Ti rawh khai. I thiante phur pheng hian insum harsa an ti tawh nih hi. A han ti chhuak sup a. Hrangthanzama lamah an mit an len rual leh ta thup mai. Hrangthanzama pawh chuan an val upa duhsakna chu hnial rual lo niin a hre ta a ni chek ang chu. A ding chhuak ve ta. A nih le aw, U Thanghming. Thiante zara thang that khum chauh thin ni mah ila, chutiang duhsakna chu han hnar phal chi rual la ni lo. Tichhuak sapin a silai lek chhuakin lungdawh chungah chuan a ding peu al a. Hrianghmun tlangval chuan awki sang leh kal raih hian bawhhla a han cham fan ta veng veng a. Ka chunge bawngvapi leh nemziar hmar in chhawn chi maw? Ram tha e, chhawn ta ngai e, tial nghian than hawl ka vak lia ve. Tia cham zawh rual chuan silai a puak zui dur a. Hrianghmun tlangval te an phawk leh kah. Thawm bengchheng an chhuah tan ta. Valupa Thanghminga pawh chuan tlangval te zi nuk nuk leh chiar nuai nuai karah silai chu van vawr zawngin a tin kawh ve ta. Tlangkul a phur lutuk pawh chuan Val upa silai lek chu a lo humpui ve run a. Chu Val upa chuan bawhhla han cham te chu a lo thiam na lai leng a. Kei chu e mi thating law, mualah thlelang ka duhin e. Lu chunge thlangva puah le, luaisawm ka duhin e. Val upa silai a pua khawk rawih rawih lai chuan Thangvunga chuan aw rawl chher chhak mai chhuahin a rawn chhunzawm ve leh nghal zat a. Arsi e, thlapa chawl law, ralvawn zalang ka duhin e. Hawi kawm e, thlang lungthawn ka do, rimnampa ka tlun e. A tu silai ber nge tih pawh hriat hran leh thliar hran theih a ni tawh lo. Hnehna hla do chham thawm leh silai lawn ri chu a khua a ramin a khat zo ta. An tlangval rammu te chin ngaichang reng reng a chhun leh zan lo hmang liam thin. Hrianghmun mipui te chu kawt chhuah a bawhhla chham ri leh silai lawn ri chuan a va han ṭhawng tho chiang tak em. Lal in lama lal leh upa te zu khawn pawh chu an ding rual suau mai a. Pasalṭha Hrangzama te ṭhian dun meuh pawh chuan chutiang hunah an chhungrila pasal ṭhatna zia lo lang chhuak chu thup thei lovin an helhhawlh lutuk chu an tal ve sek mai. Ni tam kal ta ah khan Hrianghmun mipui ten a chin an ngaihven reng ṭhin. Pasalṭha Hrangzama chu a chak lohna te chuan kalsanin a dam viah mai a. Tunah phei chuan ngai a awh leh der tawh a, a sen leh suah tawh mai a ni. Chutiang boruak tha tak an tawn lai mek mekin an tlangval rual rammu te lah chuan hnehna hla do chhamin kawt chhuah ah thawm an rawn nei phut mai si a. Hrianghmun mipui te an helhawlh a, an phawk lek viau mai pawh chu a mak hran lo ve. Upa vunga a insum thei ta lo. Lal banglaia silai leh fung ki intar chu a chuh ta. E khai, kan upa chu min han khalh leh tlat mai chu le. Kan thangchhuah pa te zawk kha i kian dawn lawm ni? Lal ngur vunga han tih pawh chu hrehawm pawhin a lang lo va. Silai chu a sawh zui mawlh mawlh mai. Chutah a sekino a zu kai tha zet mai chu han thawk khat pawpin A rawn hawi chhuak leh chu a meng phelh phung tawh mai a. Sum hmun lamah a chhuak sauh sauh a, bawhhla ngei mai chu a cham fawn ve ta hlek hlek mai. Nan khua e, ngui sel sul law, ming tha lal dang a than nan e. Ar bang e, kho khu ning law, mu bang e, leng law nan chungah e. Chutia lal inah meuh an rammute chhawn thawm lo chhuak ta chu Zawlbuk nghak tura an dah tlangval te leh khawhmun nghaktu pavalai ho pawh chu Zawlbuk lamah an luai phei ve ta bung bung mai. Pasaltha Darkula leh Pasaltha Selhranga pawh chu Zawlbuk thleng hmasa pawl an ni a. Khual an kai lai khera chutiang harsatna in an khua a lo tlak buak leh Khumbawnga te meuhin nun hial an lo chan kha an ngaithiam thei lo va. An tlangval te chu zui ve nghal mai an tum lahin an ak rualin in ak hman lo ta sa sa a, khaw hmun hi nghakin khaw himna hi in mawhah la chhunzawm teh u. Nangni leh zel in awm lo zawngin buaina dang a lo thlen thut thul a, kan derthawng lutuk dawn e. Pasalṭha Hrangzaman a tih tlat avangin an zui ve ta lo chauh kha a ni a. Ṭhiante ram mut laia pangdam reng si a chet chhuah ve lo chu pasalṭha dik tak te hi chuan an tlawm la ṭhin hle reng a ni. Chutiang zan riang ruangah chuan pasalṭha Dovunga pawhin khumpui lama pawnpui dung chhir mai chu a tum bik bau lo va. A tiang nen Zawlbuk lamah a inhawl phei ve bawk bawk a. Lal in lamah chuan kuai lut a pa pawhin a tih tur hai hauh lovin tui um sawiin zai hma a hruai a, a kha tawkin darkhuang an tum tuvu hlurh hlurh a. Bawlhla chhama silai lawn an chat lak hauh lo bawk. Zawlbuk lam thawm pawh a tha in Zawlbuk tualah meipui vung taka chhepin silai kapin an inthem thiam tan ta. Hrianghmun khawkil tin mai atang chuan an tlangval rammu te lo chhawnna thawm chu chat lak awm lek lovin hriat tur a awm reng a. Chumi zan kher chu tute maiin mutmu an tua dawn hauh lo niin a lang. Nula te lahin mi hrangval te lo ban tur arke ziak buatsaihin an buai zan khua dawn niin a lang a. Nuthlawi piani leh a naute pawh upa lai veta te in lamah luai khawmin arke ziak leh tuirual an buatsaih a. Thansangzuali leh Biakpari pawh chu chumi zan ang reng renga an helhhawlh a an phili tum chu a la awm ngai lo hial awm e. Thathangi leh Chawngpui te lah an lawmpa te mitthla rauh rauh chungin phur surin an che sauh sauh a. Zanlai a han kai hnuah pawh naupang rual te chen chuan nghate rep ang kar vek mai hi an la ni a. Mihrang rammu ten khua an rawn dai luh hun tur chu ngahchhuah ngei an tum vek mai a ni. Zing khawvar a hnai a, leilung lan hun a hla ta hauh lo. Hrianghmun mikawl val te chuan an ropuina ni tur chu a lo hnai ta tih an hre khiau mai a. Khawchhung lama mite pawh kawtchhuah lama chim phei turin an inring ta. Leilung a lang uau uau a, kawtchhuah lamah chuan a hma zawng aia nasa in thawm a lo chhuak leh a. Hrianghmun mipuite an insum thei ta lo. A khaw nawt mai chuan kawtchhuah lamah an chim phei ta huk mai. Chuta mihrang rual rammute leh anmahni thlahlel em em tute an han intawk zet zawng. An thawm a thain an hlimna chuan a va chim sang tehlul em. Mihrang valte nghawngah leh an banah te, an ngal rekah te lam chuan arke ziak an ban nghek nghuk mai a. Zufang lo in tula tuipur lo in hmuam hak tir bawrh bawrh tawk lah bo lo. Mi tha fate phei chuan an tlangval te chu thi hna te, thi val leh thi fen te pawh an ban nawk ta awm e. Hrangthanzama leh Thansangzuali pawh chu an indin chil rei hle mai a. Thangkula leh Chhingpui meuh pawhin chuti lutukin mipui mitmei an veng na thei tawh bik lo. Thangvunga Zika leh Vela te pawh an lawmnu te nen chuan inhmatawna dingin an invei nuih se se a. Lalfanu Saichhungi leh upa fanu dang te pawh an mihrang te zingah arkeziak ban hmaih an awm leh awm loh thli thlaiin an vir vat vat mai. Ri bung bung chungin khawchhung an dai lut a, Lalmual panin an kal zel a. Lal leh upa te pawhin zu bel eng emaw zat Lalmualah chuan chawi chhuakin Mi hrangvalte chu an lo hmuak a. Upa min tlang khupa phei chu a zupui lemin a urkai khat deuh a niang. Lu lam leh mawng lam pawh hre lo lekin lal inkhum aiah a hlawm reng tawh mai. Zubela zubil kai tha tak mai leh engku mai chu Kuailuta pa chuan a lo sem zar zar a. Mahni mai chuan tlin sen chi pawh hi a ni lova. Nakinah phei chuan mipa naupangte chuan an sem chhawk ta ngawt mai a ni. Lalmual laiah mi kawl valte chu an ding khawm a, an hnung lamah mipuiin an zim hnai tuau tuau bawk a. Chutiang boruak sa hulh hulh karah zawng Val upa tlangkul an an ram mut dan chin a han sawi pawr pawr pawh chu an hre kim vek hauh lovang le. Lalpa ber laina khaw mipuite hlim thawm chhuah a sa hawk vel chu khap tum hek suh. Amah ber chu a hnuk no a chhuak leh pek a, a puan hmawrin a inhru a inhru leh tawh mai a ni. Hrianghmun tlangval te chuan an raltha te hrum zial, an chhip vun tel a an hleh chu an sahmim atangin an han phawrh a. Ral chutiang zat hrum zial chu lal leh upate hmaah han dah pawh chuan a vum hnawk thei hial mai. Lalngurvunga'n pasaltha rammute hnehna nena an lo kir chu a chhuan zia leh huaisen a tih zia te, an hun tawn mek chu ropui a tih zia te a han sawi a, mipui pawh an ngawi ta thup mai. Mikawl valte ral lu hawn chu mual lam ngei a nih tur thu a han sawi meuh erawh chuan tumah an ngawi leh thei tawh lo va. Hrianghmun Lalmual chuan a dawl lo mai ang tih hlauhawm khawpin thawm an chhuah leh ta. Ral lu te chu pum lamah an thiar phei a. Mihrang rual te pawh mahni in lam theuhah an haw ta rih a. Mipui te pawh ral lu lam turin an inbuatsaih tan ta. Seifa te tualah chutiang hun aia ropui zawk dang chu a awm bik hauh lo va. An khaw tana nunna thapa beitute avangin Hrianghmun khua pawh chuan hun thim kal tlangin tunah chuan a ropuina ni tur a lo her chhuak ve ta. Ral laka nunna chan ta te pawh chu pasal tha tia sawi an ni a, an thiante hian an theihnghilh ngai hauh lo a ni. Hrianghmun mipuite chuan helhhawlh zeta tuk chuan an nam nul hnuah ral lu mual lam turin an chhuak tan ta. Lalmual laiah chuan ral lu dahna tur thangte an dawh kang au mai a. Changel tum chu ral lu um atan an hung bawk fur a, ral sam chu an tawn uai suau mai. A bulah chuan lampeiin chawthring an dah a, Hrianghmun mihrang rualte an lo chhuak tan ta. Tlangkula leh a naute pawh chuan an puan tha ber chu kawr tawng hakin an rawn ha a. Paitung tawngkawla leh pailung dahkhawmna ipte te tak te te leh fungki an ak a, chhawndawl an tawn a, arke ziak an lo ban zawng zawng chu a ngai tein an inbel a, tuirual an tawn a, Zawng chal nei te chuan an khim bawk a. Chutiang hunah meuh chuan pasaltha Hrangzama te thian dun pawhin awl bik an tum lo. Anni pahnih hi zawng sial meuha ral lo ai tawh an nih avangin vapual chang an rawn tawn tel ngawk mai. A hming ho hi lam dik tak i maw? Ka lam dik lo a, a dik hre zawk te kan awm leh comment lamah kan sawi leh dawn nia. Mi hrangte kiang a lam thei ve tura an thlan chhuah Hrianghmun nula te pawh chuan tui rual an tawn a, arke ziak an khim a, puan dum an ar chem pai a. An lam ve leh a sawi thlek turin tui rual pakhat theuh an keng bawk a. Mi hrangvalte leh nula te chutianga an han inthuam a an han ding ho chu an lam hma hauh pawhin an hmuhnawm thamin an inchawih ngang mai a. Tlirtu mipui zingah upa Laiveta chuan mawi hi a ti fal zual deuh nge ni? Lalpa chu han kik khum vanin, Thlir an va han nuam ngai ve maw Lalpa? Farṭua leh vauvul inpawlh chuk ang mai lah ni chuan a han ti chhuak sup a. Kuailuta pa pawhin khuang chu ben ngei tumin a chuh leh chat mai a. Chutiang hunah zawng Kungi pa pawh a khaw pa a zawnga darbu tum thiam ber thana a than miau avangin tumain darbu chu chu enah pawh an en lo. Pasaltha Dovunga pawh darkhuang tum turin a inring nasa tawh mai a. Danna ranin hetiang nikhuaah hi chuan tumphit tumtu Khama pa nen hian an inchem chhe kawp chawt thin a ni. Pathlawi Khumbawnga kha a ngaihawm thin a ni. Chutiang hun riang ruangah a ni a tel loh hi chuan a lawmpa chhunkunga meuh pawh hi a thla hi a tliak tlat thin a. A lawmpa a sunna mittui lah a la hul thei si lo. Seramu a thur thei meuh lo va ni e. Kha pathlawi zang hang kha chu han tel ve se zawng. A chezia lawmhlawh tak avang khan Si tui dawttu ngal rual zinga ngal phusen lo tel ve ang maiin mite mit a la in a langsar fal leh dawn ngat mai si a. Hmahruaitu pasaltha khal hranga a che chhuak tan ta. Mihrang rual te pawh chuan hmahruaitu chu zuiin milu an dah khawmna chu an kal hual tan ta a. Pasaltha khal hranga chuan artui chhum hmin sa a ah chu la chhuakin a zah ve a ei a. A zah ve dang chu a kut vei lamin a hmet sawm a, milu dahkhawmna kianga lampeia chawthring an dahkhawmah chuan a kut vei lam kherin a han phul a, a phul pah chuan. Hei Malchaw, ka vei lamin ka pe a che. Lam thlang i rap anga, lam chhak ka rap zel ang. I meithal chawi kha zawp sela, kei a meithal chawi i thin leh lungah tla rawh se. Tiin Malchaw a han pe a. Bawhhla chhamin silai a han kap ul ul a. Kungi pa pawhin a chhep chher chawi chu a tum tan ta. Darbu chuan, Ral insial hawl na maw e, hawl na maw e. Ral chal insial hawl na maw e, hawl na maw e. An ti ta vut vut mai. Pasaltha Darkula te lam chuan, Lei do thuam ang kan do, thlangpui thlung lu kan lam e, tiin an lo chhawn ve bawk a. Khama pa chuan tum phit a han tum phone khur leh hleuh hleuh a. Kuai lut a pa lah hi chutiang huna khuang han ben vel chu a zei hawiin a til thenna lam tak hi a ni a. Pasal tha Dovunga dar khuang tum rik pawh chuan an boruak chu a tipui zual riau hian a hriat bawk a. Hrianghmun mikawl rual te chuan an ke ding lam chu vei lamah khauh ang reng zawi hnalh siin an han theh let vel a. Kalrem ropui an tan tak tak ta. A rei tel tel a, an uar tulh tulh a. Hrianghmun mipuite chuan ropui an tiin mit tla lek lekin an thlir thup a. Khaw dang an hawisan phal hauh lo a ni. A laia ral lu an dah khawm chu thei tawpin an han riam zui a. Silai muam lo chuan an kap dum dum reng a. Ral lu atana an hman changel tum pawh silai zen phuna a ung tlek tluk tawh mai. Mual laia an zu thlum tha tak hun chu Siala ral ai tawh Pasaltha Hrangzama leh Pasaltha Khalhranga te chuan an han khawn hmasa te te a. Pasaltha Darkula leh Pasaltha Selhranga te chuan an rawn zui ve zat a. Midangte pawh chuan an inkhawn chhawk ta laih laih a. Pasalṭha Darkula chu han ding peu ulin, Lu chu nge thlang va pual e? Herlaw luai sama e? tiin a rawl lian zet chuan a han cham leh vau vau a. A cham zawh rual chuan ral lu chu riamin a han kap a. Midangte pawh chuan silai an kap dum dum bawk a. Mikawl valte zuitu khawkhat nula tha thlanchhuah te chuan an tuirual ken chu an sawi thle nghiau nghiau reng a, chu ngawt pawh chu thlir tham a ni. Kungi pa pawhin a darbu hla chu thlakin chhimbu leh peng peng intu intu, a lu lam kawng lu lam kawng, ar inkhup tui a dawt a dawt a, Sairualin a phei a khawng a khawng a han ti ve ta thung a, mikawl valte chuan Lalmual laia thingser an phun chu an pan ta. Thingser kianga chempui an dah chu an la lawk a, zakkau meuh a tinin an han kik kerh kerh thung a. Upa Vunga chuan Hrianghmun tlangval thingser san ngam te chu nopui ngatin zu thlum tak a lo pe a, tlangval zawng zawng maiin Khua leh tui chhan nana nun hlan huama thingser an han sat ngam vek mai chu Lal leh mipuite tan zawng a thlamuan thlak ngawt ang le. Chutiang hun ropui bik Hrianghmun khuain an han hmang thei chu mitin te hriat reng tur a ni a. Tlai lam a lo ni a, kawtchhuah sah lam atana an zuat Phan thinga ral hrum an han khai then nawlh nawlh mai te chu an ropuina tizualtu a ni a. Ral lukhaia len chhawn tawn thei tlangval te chuan mipui mimir thinlungah ngaihhlut an hlawh zui dawn hle zawng a ni. Ral lu an lam hnuah rei rial lovin a thei fate chuan sial leh vawkin ral lu an ai leh a. Hrangthanzama Thangvunga, Tlangkula leh Ngurbiaka te chu Siala ral lu ai thei zingah an tel a. Chung mikawl val te chuan pasal tha ropui bik te chhinchhiahna an pu reng tawh dawn a ni. Kawtah Hranghrual ngul sang tak phul rawkuai an phun a, a kuaiah chuan Hranghrual an khai a. Thli a rawn thawt a, a han invuak rik thuai thuai hunah chuan an ropuina chu sawi nep theih a ni hauh lo vang. Hranghrual ngul bulah chuan hnah tam tak nei thingse tang an phun a, vawm hruiin an phuar khawm a, kawk vahai an fuk tlar tir thut mai bawk a. Hrianghmun mipa naupangte chuan hmuhnawm an tiin an ngai ropui zual ngawt ang le. Hranghrual ngul phun tura sial meuha ral lu ai thei chu. mi tam tak awm mah suh se, Hrianghmun tlangval eng emaw zatin vawkin ral lu an ai chhunzawm bawk a. Ringaia meuh pawhin a len chhawn tawn chu nula rimna hmunah te hian a chhuangin a hawi pir pui vuh vuh a. A aia nau deuh te chu nui vun vun chung hian, Kiang rawh, ka chhawnin a hem ang che. Ka lu hi chhawn tual, ka ban ral sam kuai te hi a ti thla zen rawh a. Amaherawh chu Ringaia te ang han pau ve hi zawng tumahin thutak hla takah an la duh malek a. Chutianga a han inhrosa vei kuk kuk thin pawh chu an hlimpui za phian zel a ni. Hrianghmun mipuiten ral lu an mual lam hnuah ni eng emaw zat a liam leh tawh a. Lal inah te, Zawlbukah te, Puma te leh nula rimna ah te chuan titi khawchang dang pawh vawrh hlei thei lovin an ral lu lam thu ngawt chu an tuipui chhunzawm ber zel rih a. Tunah chuan favang a lo kai a, boruak a nuam leh ta hle mai. Lam hnai nei kum a nih avangin chhungtin te chuan an thlawh hma chu an veng hneh hle hlawm a. Khawtlang khai chhuah ngai leh pui ngai khawpa lo zo hnufual pawh tu mah an awm lo. Chu favang aw len lai chu chu a khum bawnga hova an sul hnu te fang pah a Sailiam kawn lama Sairam chhuah chu Hrangthanzama chuan a chak hle mai a. An hotupa khum bawnga hmachhawp nei mek leh a ruahmanna lo siam sa a ni bawk nen, nakinah phei chuan Tlangkula hnenah chuan a sawi chhuak ta nge nge a. Tlangkula rilrem zawng tak a lo ni ve bawk a, zan khat chu Zawlbukah chuan an sawi chhuak ta nge nge a. Chu thu zawng tlangvalte ha hawlh zawng tak mai a ni a. Engamah hmain an za ruai nghal mai a, Suangtuahna a Selesih khawpui hmun hlui lam fangin an chengrang leh an thal ngul te chu Sailiam kawn tlang dung lamah an tin veuh veuh mai a ni. Zan khat thil thu lekah Hrianghmun tlangval te chuan Sairam chhuah thu chu an si thlu der mai. Pasaltha Selhranga pawh chu a phur ber berah a tang a. Thanga, tlanga nen kan Lalpa chu lo sawipui thuai teh u. Saisaia khatin Saingho han hawl haw te pawh a chak awm alawm mawle. Khuma duhthusam leh ruahmanna te tihpuitlin hi kan bat a ni reng reng bawk e, a ti sauh sauh mai a. Pasaltha Darkula erawh tun tum chu kal ve a rilruk lo emaw ni teh reng ni. A ngawi tlat mai. He pasal tha ngawih tlat chhan erawh thil dang teh chiam a ni lo va. Chutiang huna an ni ang rual lo inrawlh ve sek chu tlangvalte nun hi an ti zalen lo zo thin a. Tlangvalte hian an mitmei an veng leh lo thei dawn si lo. A rilru lam chuan Sairam chhuah chu la zuam viau mah se, tlangvalten hun zalen tak an hman chu a duhsak zawk hle a ni. Amaherawh chu, chutianga Hrianghmun tlangval ten an lal phalna hmu a, Sairam chhuak tura funpui an er mup mup lai chuan Khuanghmun lam atangin zualko thuin a rawn deng ta tlat mai. Lusei lal ropui, Lusei luahchin ram humhim tura thapui chhuah pawi ral ho nawr tawmtu leh Lusei te tana chhak dai dotu Khuanghmun lal Thanngura a awm ta lo tih thu chu a ni. Chu thu meuh chuan a thla te khua mai ni lo. Lusei te luah ram zawng zawng hi a deng chhuak ngei dawn a ni. Hmunzawl khua a thut laiah a thian tha tak leh amah za em em tu Parvatui Lalropui Lianphunga pawhin a laka a thutiam te tipuitling turin a pasal tha ropui Khuangchera hovin hlate khua atangin Khuanghmun chu a rawn pan ngei ang le. Lalthanngura'n hmun zawl tlang a thut lai khan Parvatui Lal Lianphunga nen hian an inti thain an intlawh pawh reng thin a. Lalthanngura hian a fa rual awm vel lek kum naupangte a lalna tlang thuttu Lianphunga hi a ngaihnain thian ang maiin an inkawm thin a. An ni khaw hnih han inthurual zet kha chu khaw dang tan pawh an laka thuchhia han neih kha a ngam awm loh viau thin reng a ni. Lalthanngura'n khuang hmun kai a tum tir lai pawh khan Phunga, keiin Luseite tan dai dovin chhak ka zuan anga, nangin kan chhehvel khuate hi phawkhat ṭawm zah thei turin lo hui khawm ang che. Thlangah pawh khuan kawr vai an rawn pawng e an tih kha, tiin thu tha takin a thlah a. Parvatui lal pawhin ui beh mi a ni lo tih hriain, Lalpa, i sawi ang chuan ni rawh se. Min thlahtute kianga chawl tura i lo kal hmasa a nih chuan kei hian i khua kaiin i chhungte tal chu ka rawn ral ngei dawn a ni, tiin thu a lo tiam lawk diam tawh a ni. Heng hun lai hian Lusei pasaltha ropui pahnih, Pasaltha Khuangchera leh Pasaltha Hrangzama te pawh Zawlbuk riak tlangval an ni ve tawh a. Pasaltha Khuangchera erawhin Pasaltha Hrangzama aiin thlasik tum li emaw velin a hmachhawn tlem thung. Hrianghmun lal huaisen Ngurvunga meuh pawh a pa thih thuin a han den meuh chuan a zuai ruih mai a. Khuanghmun kaia a pa a tlawh hnuhnun ber tum khan a pa chuan Paul kut thlade a chuan chhuah zawh ve a rin tawh lohna khan a delh rit hle mai a. Chuti chung chung chuan a thih thuin a han den meuh chuan chutiang tawng tura a rilru lam pawh a lo inpuahchah lawk nasat tehlul vei nen eng ruai a ang thei ta chuang lo. Hun liam tawh hnu chhui kirin a pa thlazar hnuaia lungmuang taka an awm thin lai leh a pa sul hnu tam tak te chu dawn khawlin chu chhiat tawhna zual ko thu chuan Lusei lal khauh tak pawh chu a vel tap lo thei lo a ni. A thiampui pa rulin chuk tih ang maiin ro han rel a ruahmanna han siam tur pawhin a rawn tlak meuh lo va. Chutiang hunah chuan Upa Tlangkhupate angin Hrianghmun lal in rorelna fawng an lo vuan ve hi an hluin hun thim tak pawh hi a lo veng leh thuai mai thin a ni. Upa Tlangkhupa hoin ruahmanna an siam zung zung a, tun tum chu Pasaltha Hrangzamate thian dun pawhin an lal hnung zuia Lusei lal ropui chu thlah liam ngei an tum thu an sawi chhuak a, amaherawhchu Upa Tlanga ber chuan pasal tha te thu chu a kal leh tlat mai a. Upa Khuala leh Upa Laian kan lal hnung chu zui rawh se. Upa Vunga nen hi chuan khi chen chen inchhir thleng tur pawh kan awm tawh lo va. Nangni kan pasal tha te lah in in aiawh zo fapa in nei a, an nin kan lalpa chu zui zawk rawh se. Ko kim taka kan lalpa hnung hi zui a, kan lal putar han thlah liam chu duh theuh mai ila. Kuangte an ur dawn phei chuan rei iak an thang dawn tih lah a chiang a, kan Lalpa pawh khaw lam ngaihtuah lova lungmuang leh ngaihṭha a a cham theih nan nangnin khua in uap a ngai e, a ti tlat mai a. Han ngaihtuah chian lahin a dikin upa min kam thlah dan tur ni awm reng a mawi a ni a. Thangchhuah pasalṭha ṭhian dun te pawhin upa min thu chu pal lui an tum bik lo. Chumi ni chawhnu herah Hrianghmun Lalpa leh a hnung zuitute chu Khuanghmun lam panin an inchhir chhuak a. Tlangkula leh a naute bawk chu Val Upa Thanghminga'n Lal hnung zui tura a thlan chhuah leh te an ni a. Hrianghmun tlangval sawm rual chu Upa Khuala leh Upa Laiveta te uapna hnuaiah Pasaltha Selhranga'n a ho dawn a ni. Thimhmula Hrianghmun lal leh a hnung zuituten Khuanghmun an thlen lai chuan Lalthanngura fapa pali te leh lal hnung zuitute pawh chu an lo thleng fel diam tawh a. Chu Lusei lal ropui thihna avang chuan Khuanghmun khua meuh pawh chu a ngui ruai hian a hriat a. Lalmual khat tlatin Khuanghmun mipuite chu puan dum sinin an thu kun nghuai hlawm mai a ni. Ni dang ang chu ni se, Chutia thla khat khua a lalte leh an hnung zuitute intawk khawm chuan boruak hlimawm leh zangkhai tak an hmang leh ngei tur hi a ni a. Tun tuma khuang hmun an kaikhawm dan erawhin chutiang lam kawng chu a hawi mawlh lo va ni. Eng anga lal ropui pawh ni se, Thihna meuh hi chuan mitinte min hrut rual thin avangin kal hmasa dangte ang thovin Khuanghmun Lal Thanngura ruang chuan chhiat lama pan zel a, nikhat leh zankhat in lama an inkawl hnuah ruang chu kuanga ur turin an inbuatsaih zui ta. Khuanghmun mipui leh khual atanga lo kai Lalte leh an hnung zuitute chuan Lusei Lal ropui leh huaisen chu ropui takin an thlah liam a, Kuang pawh an ur tan ta. Kuang atana an buatsaih an thing tum hman pawh chu a lian hle mai a. A laia ek phelin mihring leng tawk turin an ker a, chutah chuan khuang hmun lal putar ruang chu an zalh a. Uluk taka chhin lehin hmun khatah chhem thei tia velin an rek pawp a. Chutah chuan mautlawn rawlh lutin a hmawr lehlam a rim chhuahna tur chu in hnuaiah an phum a, kuang chu phui takin vutin an zut chhuak vek a. Khum aiah hungin a bulah meipui an chhep a, an ur ta tluk tluk mai a ni. Tlangvalte chuan kuang urna tur thing ro tam tham fe mai an pu khawm a. Hun rei tak chhung ur a ngaih dawn avangin thing ro pawh an mamawh tam hle a ni. Lalthanngura thih atanga ni thum ni ah Tuichang ral lal panga lai chu inthurualin an hnung zuitute nen khuang hmun an rawn inchhir thleng a. He Lusei lal ropui hi a ruang hmu hman lo mah se, a chhungte ralna tur eng eng emaw an rawn zak zeh teuh a. Chutiang ralna thil pek chu rawn zak zeh kher lo pawh ni se, an hmel tal an rawn lan ringawt pawh chu khuang hmun lal chhungkaw tan chuan a hlu tawk em em tho awm e. A ni sarih ni a lo thleng a. Parva tui lal Lianphunga leh a sangawi zawnpui khawthlang lam lal pali te chuan hlate khua atangin khuang hmun an rawn inchhir thleng ve leh ta hlawl mai. Pasaltha khuang chera pawhin beisei lawk ang ngeiin an lal hnung a rawn zui a. Lal hnung zuitu pasaltha chhawn khauh tak tak te zingah pawh mite mit chu a la falin lawm pawh a hlawh deuh zawng a ni e. Pasaltha rau rauah pawh inzawl bik deuh zawng an lo awm a niang. Pasaltha Khuangchera leh Pasaltha Selhranga te pawh chu an inkawp nghal deuh chawt mai reng a. Hrianghmun tlangval Hrangthanzama leh a thiante pawhin a ral a khata an pasaltha ngaihsan Pasaltha Khuangchera an han hmu thei chu an lawm hle mai a. Pasaltha Khuangchera pawhin inngaitlawm takin Amah ngainatute chu a chhawn let thin a. Hrangthanzama nen inhmatawna an han ding chu an han inmelh ren rawn a. Chumi hun reilo te chhung chuan an inzir tawn nasa hman hle in a rinawm. Pasaltha Khuangchera chuan Hrangthanzama kut chu han hmer vang vangin chik zet mai hian a melh ta reng a. Tlangval, Hrianghmun tlangval maw i nia? Pasaltha Hrangzama leh Hrianghmun pasaltha dangte chuan Thachhang dawl turin tlak tak an nei ngei tih lah chiang reng mai. I thiante lah bel val vala val satliah ngawt chu an ni lo tawp tih a lang reng mai bawk a. Hrianghmun khua zet chu inchhawn leka khauh awm teh emaw? A han ti chhuak sap a. Pasaltha Selhranga pawhin a tih tur a hai bik lo. A naute chu a mal te tein an hming a han sawi leh diat diat a. Hrangthanzama chu Pasaltha Hrangzama fapa a nih thu a han sawi meuh chuan Pasaltha Khuangchera pawh chuan kik hai chung hian, Sela, sulhlu kungah thei dang a rah ngai lo kan tih thin ngei kha maw? Zama hi kan khaw lamah rawn pempui mai teh. A thiante hian a hmun ruak chuan luah zo tho awm asin mawle, tiin a nui zui hak hak a. Lalthanngura ruang an zalhna kuang pawh ni tam an ur ta. Chu Lal putar thihna in a ko khawm, Lusei khaw hrang hrang Lal te pawh haw zai rel tumin an intintuah leh tan ta a. An chutih mek lai chuan khuang hmun Lal putar thihna chu chhiatna dangin zuiin ni leh thla kar a leng Sailo Lal thut khua khuang hmun chuan zuih lam a pan ve dawn ta nge ni. Kha chen a lungmuanga mawng hunga sa leh ral hnaih thu in a thawn loh reng hnuah zan khat chu leng len hun awm velah chuan chuan hnuai veng kel til lam atangin satla thawm a lo chhuak ta phut mai a. Mipa fate chu chu lamah chuan an tlan liam zung zung a. Phulzawl pasaltha Chawnghminga hovin Sapuiin chuan hnuai veng hmeithai pitar vawk a hnuh liamna lamah chuan inzuiin an ri thla ta hulh hulh mai a. Mipa fa chuti zat inhrosa thawm chu sapui pawhin a ngai ngam ngang lo va niang. Kawrte chep zetah hian vawk chu thiin a lo kalsan a. Zan khawthima inchhui vak mai chu thil tih chi ah an ngai meuh lo tlang a. Vawk ruang chu zawnin an kirsan leh ta ngawt a. Amaherawh chu Chu sapui chim awm zet mai chuan khuang hmun khua chu a hlatsan mai hauh lo a ni tih hriat takin zanlai kai hma deuhin kulh veng lam atangin a rawn thawng tho leh ta. Khuang hmun zawlbuk riak tual val leh khual val te chu tho suavin satlakna hmun thleng hmasa ber a nih tumin an che chhuak leh ta. Hrangthanzama leh Thangvunga chu a hmun thleng hmasa bera inngai an ni a. Chhunbawki pa in an vawk sapuiin a hnuh liamna a lo kawh hmuhna lamah chuan meichher nen an liam zui nghal a. Chutia fimkhur taka hma lam an pan zel lai chuan An hma lamah chuan aw han thian kharh kharh thawm hi a lo chhuak a. Meichher enga an thil hmuh avang chuan Hrangthanzama te thian dun chu an ding chawt a, mak ti zetin an thlir ta reng a. Pasaltha Khuangchera chuan vawk pathau mum kung mai ruang chu lo tuai let velin a vaibel chu a lo pet kawh va a. Ekhai, in va rang ve maw? Ka kawlam fel lo avangin ka dai leng e ka tia. Ka chuti lai kher chuan thawm kha a lo chhuak si a. Meichher tak ngial pawh chu hman lovin ka pawng kawh chhuah ve ngawt mai a nih hi. Mahni mai chuan ka khua lam lam a lo har hman viau mai asin. Kan sapui lah chu a mawng phe tak ngial pawh ka hmu hman der lo va. Naktuk lam chu sapui zima kan chet chhuah ngei a ngai dawn a nih hi. Tawpsan mai a tum hmel tlat lo. Hriang hmun tlangval thian dun te mak tih erawh a reh mai thei lo. Chu pasal tha chuan thim thamah meichher pawh chhi lovin sapui sa hauh lai chu a lo va chhuh ngei a ni tih an hre ngat mai si a. Pasal tha khuang chera meuh zawng khalh a har dawn hle a nih hmel e. Hrangthanzama te hnungah a nawlpui pawh an lo thleng a. Tlangval rual chuti zat inphur chhuah chuan sapui hnu chu zui a engkim mai chinfel nghal chu duh mah se. Ngawi teh u, tumahin he sapui hi in hlauh ka ring hauh lo va. Amaherawh chu zan thil te a ni a. Hlau lo tih avanga bawh nghal ruak ruak mai zawng a him lovin mi kan inchan reu reu ang e. He sapui hian kan dai thlawh baw tul pik hi a chhuahsan mai dawnin a lang lo va. Khaw engah fimkhurin i zim tha zawk teh ang u. Pasal tha khuang cheran a tih tak tlat avangin tlangval rual te pawh vawk ruang zawnin an kir leh ta rih a. A tuk lamah chu sapui huaisar zet mai chu dah that ngei tuma rilru siamin sapui meisat thlatu nih theuh tum chung chuan Zawlbuk lamah Bengchhi ranin mutmu an tuah leh ta rih pawh va. Amaherawh chu, chutiang hun ralṭi ah meuh zawng. Lusei mipa fate chu thinthi in an muhil siai siai lo tawp ang le. Hringnun duangtu khuanu rorelna hnuaiah zing khua a lo var a. Khuang hmun khua a Lusei than tum val fuankhawm te chuan sapui zim chungchang ngawt mai chu enghelh lian berah an nei a. An tuk thuan bar pawh chu ni dang ai zawngin an kham hma theuh a. Ran danga sairawkherh ang kangin kan puarin kan fan e te chu an han ti khawmawi ve bawk mahse, chu zawng an hawihhawmna kam liam satliah mai a nih a rinawm zawk. Tuk thuan ei khamah sapui zim turin mipa ralkai chin zawng zawng chu hriam leh chhepchher chawiin khuang hmun kawt chhuah an fuan khawm a. Valupa leh pasaltha ten chet an lak dan turah ro fel taka relin Zotlang pasaltha Keihawla pawhin fimkhur a tul zia chu a sawi uar hle mai. Chu khuang hmun daihnai thlawhbaw tul pik, pasaltha khuang cheran bengsik meuha ngaihtuah chungah he ram hi a la chhuahsan hauh lo vang. Vawk thisen a tem vir laklawh tawh a, a hlat ka ring hauh lo. Kan hual fuh ngei turah ka ngai. A tih lai bial chu tuam chhuakin an inzar pharh a. Silai fung chawi te chu a khat mawi tawkah insem darhin chhepchher ri thei chi hrang hrang chu khawng riin an haw haw ta hulh hulh mai le. Nakinah chuan mualmawng zum luite kawr lam hnaihah chuan chengrang a au ta. Tualzing Lal Chhuahliana hnung zuitu pasal tha Khawtin Dala chuan a hma zawna keipui thankin ze rual mai lo chhuak chu a kap zuang zawk mai a. A han tla leh chu a kawng ruh a chhia tih hriat takin a thu hnawk a. A ke hnung lam chu hnukin thei leh thei lovin kawrte lam panin a tawlh thla ta. Hmun awiah chuan tawlh ve zung zung thei mah se, kawrte kam hmun zawl chinah chuan chet sawn a harsat ta hle mai a. Chu sapui hliam tuar thinrim a han inhrosa tak tak mai chu an ke nghahna lei te chu a nghing dur dur thei hial a. Hmanhmawh leh kuk rawi rawi chunga silai rikna lam rawn pantu tlangval thenkhat te phei chu an tawlh let leh rawk rawk mai a ni. Chutih lai tak chuan pasalṭha Khuangchera aw ngei mai chuan, Khai khai aw, chu sapui teh reuh chu a ang sen ve bi bei mai tak a. Ka vai bel dawnin ka vaw dawn e, lo rap bet teh u, a rawn ti chhuak ta lauh lauh a. Chu pasalṭha aw an han hriat meuh chuan Lusei val rual te pawhin phur takin an hlauhna te hnehin hma lam an pan leh ta. Tikhan hemi bung chu kan lo zo leh ta a. Tlipna lam pawh ni lem lovin eng emaw han sawi duh kan nei a, milu lam chai hla te, eng eng emaw hla do te bawh hla te pawh a niang. Hetiang hi kan pi leh pu te hian a hran hran an lo nei nge maw ni dawn teh chek ni. Hei ziak hran hran kan han chhiar ta a, kan pi leh pu tena hla do an neih te, chai hla bawh hla tih vel te, Ziaktu hran hran ina a kam thiam deuh ina an phuah mawi mai a, a kam thiam lo deuh in an phuah mawi lo mai ni anga lang hi a buaithlak ka ti hle mai thin a. Ziaktute helaiah hian ih kei aia hre tak tak vek chu in ni ngeiin kan ring a, engmah hriat ka nei lova ih kan sawi duh mai mai a chu hnam khat Pi leh pu chena tih dan phung lo in anga thil pakhat inṭawm nei ni awm tak kan nih lai hian a hran a hrai hi kan ti duah mai thin a. Aa, hla thu khat te hi chu han nei sela, a cham a han cham awl awl a han tih rik ve deuh te pawh hi a chak awm thin a mahse a hla thu hi a hran hran hi a lo ni ta nuai mai thin a. Helaiah hian A ziaktute pawhin kan ngaithla anih chuan comment lamah te pawh han sawi chhunzawm a, han sawi fiah ni se la, tha hlein kan hria a. Hla do chai hla a nih loh pawn hranglam khatiang ang chi zawng zawng a kha e thil pakhat, hla pakhat ni lovin a duh duh a khawhran a zirin hla hran an nei zel mai em ni tih laia te hi sawi fiah tel ni se tha hlein kan hria a. Kha kha zanin chu thu hnuhnung atan kan nei duh mai mai a ni. Hriat chin a tlem a, kan infinchhuah zel tura ngai ila a tha ange.